tu kin zinga message ka donga WhatsApp a sanitizer fazat chung chang ania chuda chuanin chu sanitizer manawang chuanin a sanitizer chu thala ka pula uma chu sanitizer manawang a kut tur deuh thala khan lumda khami wanga thleng thei yo mang khani na ron soya jagan nei to chenga a thei lo a news ronin zia dan kha Facebook for WhatsApp an forward ang chau hin ne thalak le thu tlem te kha a news kha ron kal na mu de nge source om lo shim shima le mi na testimony i khamian manatanga chumi boy na chuan nei ti kha ron lang lo shim shima ni chu chom ngei to tirta fake news Chanchinthar diklo hi enge ni shim shimang ti la masa in news hi enge ni ti han ngei to photila north east west south cardinal me pakan hmong deuh hianin kanom na tanga north east west south mun tina thil thleng zong zong kha nianga cardinal me pa chu north east west south direction oma kha nga thil thleng ho kha news chu event hei thil thleng hi ni a ma kan lo hriat si lo ma se tu na kan hriat ta hintinan breaking news Mizoram ai jong kan dan nei em lo ani kum khanin rambuai khanin breaking news kha kan nei khani meya abaka chon breaking news hi om vak lawa tlang pui thu in zingkar chi be Mizoram ti le zan lampang LPS le zonet hawina ma khan skylink khawm thina kan theve man che ro skylink kha chu chuan news ron kan hriat na do ber ni mai chu Mizoram mi pui tan chuan print media types of news chi san than hawa in print media chuan wanglai ni ti te le nge pingdang ya te ani tin chuak le weekly chuak kau san chanchin hemi kau san ti nan nei te po hi kau san chanchin bu ti te po hi print media thau ne chuan broadcast news a chuan radio te television a then mitin mu thei thura hi mi nan pek so thop hi aizola phejan FM radio megawatt exact khange kha ka to lawa mai chia khan in ron pong nang no thina le chuan internet a hianin mun thang thana then theinga social media Facebook te WhatsApp te chu WhatsApp voina ka tun na reng po chu chuan blog hi chu mi tam takin kan shelawanga chuan news video hrim hi mi nan the kwali om ven tir nan LPS hau puwa na kalma in khatatang khan in enge kel ka nga thil thleng ti te po video an the da dar kha chuan Facebook em WhatsApp kal thang em YouTube mang tu pon chu kan tan news alo ni maya chuan chan thu pakhat ka soyanga kum sang khat sanga vela khanin I European khomi England ti velte Germany France ti vela de khwanin tomato hian hlawa minga po poisonous apple tin phua thina poisonous apple tomato chu sen be wang hianin chuan chu ta chuan European aristocrat an lal ho in niang chu pewter plate ani maya pewter plate chu bible a po mun ni la ya chuang ni o mangin an soya chu lead le tin manga siam ania lead hi a hlau ma a reactive ole ma thil dang nen tomato a hianin acid atam sia heng acid ber nge ka chu ka hreto lo khami ne na react thina wang khanin mi an lo ei khanin food poisoning yo mang deuh lead poisoning zo ka ni chu kha khan lo nei thin ta chuan chu a thenin nan dam lo vak pui a thenin thi pui thina chuan chu mi lead poisoning chu mi atang chuanin sang khat zanga vel tang chuanin tomato hlau na kha lo om ta chuan ngatinge mi hausa ho pik chuan an kai kher ani ka chuan pewter plate copper plate ai te chuan mana to zo ka dar thlenga chuan chan chu dar thleng hi chu ni na taka chuanin I kutdo ho in khati hun la ka chuanin an hmang thin ani movie vela te point mu deuh suk nga chuanin hnuah khan ti khan an hre chho ta zela mi pui khanin I tomato ni lo na plate zok khan I hlak om ti kha plate ne na an da khanin chuan mi pui ril ruwa kha chuanin tomato kha hlau om to mi pui tam tak ril ruwa kha chuan hlau om to ang khan lo oma chumi ti bonan chuanin kum sang khat zariat le somriat nge ti vela khanin I pizza yen ron siam chuak ta pizza khan tomato an tela chuan chutrak chuanin mi pui ne hei chu tui mai pizza hi ei ngei tu tomato an hlau na kha ti khan mong chang khan lo re chho ta ni tomato bad image thin kha ti khanin I fake news
fake news ang deuh chu nia chu ma se news chu ni che lawa ma se misconception mit thil kan rin adik anga lang ni si adik che si lawa vai en khom chuanin khatiang neu kha ni thina chuan chu ta chuanin hei fake news voi khat kan lak lu to chuanin a poina chu nia thil kan khami a reputation tomato reputation a that le na khanin hun rei tak anga ya hi ta pizza atangan siam chu atang te po chuan angai hial to chu chuan chu ta chuanin news kan don re hi tu kin jinga ka don te po kha ka share lo ani chuan kang min ngai to thira ka fake news ka tinge mizo wa hawa phikina tlak na em le ka ti mizo ju shortcut to thil ti nuam kan tia kan chiar ma sai nga moril ru deng de ju tak emo hi kan ti mai thina chuan a news source enge news local na a reliable a rin tlak rengem entinan lps an pon tam tak te chu rin tlak anga i apoi theina pakhat chu politician pakhat hi lo hotai la puzoram thangai lo ni ta se a chanchin chia zong khanin lo puzoram thang chu ka ho chuang lo ni chu tin a se noi thum chu mitin chu pe se chu thawat mai englo a circulation a kalkual na han mi puya khanin ti khanin i politician lo khwat bi khin ei tai la khami chungchang thu chian post kha chuanin ka hongoi ngoi ngal don ta ni kha politician kha i ngei to pa ngai ngei to na film deuh pumi kan i lo chuanin le i buk na bi ka lo buk to wang khanin neutral deuh khan ke en to lo ta chu mi wang chuan ka homei do na khatiang kha that lo na chan bok ani ya chuanin i news re beng hi tak ngai tak lo ani hriat du chuanin journalist tam tak te chuanin tiang hian an la thina ei a topic hian siama chuan a news an lak hun te le an publish hun te hi hetiang thlapa le a source khoi tang nge local ti te po kha i awm lo chuanin a thalo ani a dik lo ani nikum te po khan mei che pakhat sanitizer in wanga dam lo na ngoi zatem set bit ngai mu kha an lo khan ron se comment kha ka zuk chiar thla ka chuanin thu in hriat chen lo hin va post pe o ga u nau nu ni hi ti te kha ka hmuwa kha tiang vel mai kha ni ya i mi na zong post hi oi lo ila Mizo World News Mizo rama chuan Mizo World News Mizo Special Report ti vela hianin atam khop maya tiang news dik che si lo dik anga lang si post tu chun tam vak lo chuanin aron a hun date and time hi omem news aro petu te hianin chuanin na news kan chiara khanin a source a omem le kan thir chiar tang hrim hrimina tak ni omang le ni omang lo chu lang thei ni sanitizer ho chu kan en kwala an ma ni sanitizer hrim po chu ka google la ka hmu renga a boka chuan ka en thla hei chu an approve nge ni ti ka hmuwa adik lo ni chuan ti khan ma ni pon adik lo na hmu ve theya chuan an 70% kha ethyl alcohol kan in zun in tak chu i ethanol ani ya chemistry zero deuh chuan in hrianga alcohol po hi alcohol zu chi khat chok ni lo in zu chi hran hi om ve sanitizer kan hmang te chu hran hlok in mi lo tur in atan a lo oma chuanin methanol hi zu chi khat tho chu ni ma se mi tel na tele helampang nervous system that lo na te hi a thlen thei ani worst case a chuanin thi na te pawh ni a tiang fake news dik lo north east west south ke ma ni a pai reng tur le lut tur te hi kanin dang thei chuanin chumi zo huwa ka ti chu sanitizer chu ka en hnu chuanin a danga vela po ethyl alcohol thau ni atel le a composition enge fazat bi ka khanin a om ne a dang ne han compare dang lam em chuang lo ni chu tiang tang chuan fake news hi debunk lo war zo kan hriat ma sak zong hi adik nge dik lo hi fia thin photang lo me